tharau thiang hlim nei atul ziak tu sang te Ronald mathaya bung somni pani chang som pakhat atanga som pali nima sela lalchu mi som te entura alolu chuan in nei na puan sin lo mi pakhat chuta chuan a hmua ti chuan a hnena thiana engti ziange ni in nei na puan sin lovin heta ilolu le atia tin ani chu angoi renga tin lal chuan aboi te hnena akut le ake phuar ula pon lam thima pai chuak ru chuta chuan tra le hathial a omang atia som te chu tam tak annia thlan te ro chu tlem te anni atia pathian kan hria a van ramalu ngei po kan du ani kanin khom thin awang hian van ram kan kai don lo kan thil thati awang hian kan lut don hek lo Krista Isua a thil thati tur kan ni to awang zo kani rin na lovin ama lom zong mi ni rual ani lo ti ziak ang hian biak ina kal zong zong hi rin na a omin tharau thiang hlim hi kan nei vek lovang ti hi a hla om khop mai ring tu intia hian an om don ti hi achiang si a minga Christian intiringot kan ni chuan apoi don te ania Krista a rongbol tu te kaltlanga pathian min somna a tha le tul ve kan ti awanga kan kal ve thin na te hi rin na a om lo tharau thiang hlim nei lo kan ni chuan om zia anei don mi lo Krista Isua a lo chuan fel na hi kan nei mi si lo misual le mel ma lo ni to thiam lo chang vek kan ni to a pathian mangai na chuan a khongai na in min ron chan dama rin na a om turin ani kan rin awang chuan keima ni chunga tharawa chin chin kan lo omani mitam zo khi chuan chanchin tha an hriat awang hian ring tua anin chal ve ngot hi ala poi don ani thu tak thu kan ngai thlak a hian kan du tok fo thin ani hi kan hriat te rin na a omin sual thi san nun le mi hring thara min din na nun chua pui tur kan ni Krista thi na le tho le na trom pui na tel lovin siam tharna kan changai lo mi mua ang om mai chau kan ni ang Krista chu kan fel na om chun ani hi hrelo mai po ni lovin soi soi po a ring du tlat lo hi kan la om ani hi kan thil ti that ang te hi chu ring lo mi kan ti taima le sum le paya buai lo tak tak hian antina salutuk zok ma se lali suwa khan keima a kal lo chu tu ma pa hnen an thleng ngai lo alo ti chiang viau ani kha kan ngai dan ni lovin pathianin athu a alo soi ang hian rin na omin min du na ang hian ilo om zok ang u a then chu abul lama an tan tha ani theye an nun top lam an tlip that le si lo chuan ama minga an lo ti ve thin te chu thiam chan du in han chuang ma se thiam lo an la chang tho thawang pathian in Krista a minda na anga kan nun tlang hi angai thu ria le soi thiam ni atha rin na ma se hretam lo ring top tu po ni se thiam an la changang lalpa awanga sual kalsan zelin ama minga thil tha ti thin te hi an la ni hlo don ani rui thei thil tilovin in khom thap thap zelin ni na hial po ko ran lama chel maila pathian in a tharau thiang hlim min pek kan nei lo chuan thiam chan theina a om lo ma se chu tiang mi rin na a om tluk an om lo thung
Krista a kanin thuam hi angai chuti lo chuan sual hne theina hi kan nei mia lowani sual chuan minti chiata minti hlum thak atum ani hi rinna a omin tharau thiang hlim nein I omang u ama a chuan mi zong zong kan lo thiang hlim vek to ani si a rom bung som pathum chang som pahnia tanga som pali zan hi aral lek lek to a khua avar don ta e chu wangin thimathil ti chu pai ila eng thuamin in thuamang u chuna om angin moi takin I omang u zuin boile zuruya omlovin hurle in ngai manga omlovin in sual le in itsi ka omlovin lali suwa Krista chuan in thuam zok ulang in ti sachak na puitlin turin engma in siam su lalpan mal som chewro se